ekse Kori le hirako anin machona hirako chona he lo shet kori chuan keini lovin nga tingin ang maari makhana thanjok na chanche alo tia hirako chuan a chan churin tlak niamin ngai wangani eng thilpo machon donila atan ka bezel don ti sia min ringani a than lo na chan che chu thil dik le thanie hriat chu eng thilpo thlengse I machon zel don ti hriat wangani alo tia kori chuan I thu soyom zia ka thiam lo angai paimo lo bok ti in aron tlan phea yomo sukiyama le nisiki te chon mel ma te chu anda tham hi mia yomo chuan midang te anin saseng thei nan kan thei to pakan lo dan angai ni aron ti chuta han be te lo langin anin ep ta thap mai anin be nga la han be chuan he mi te hian chak le mai mel ma po ni se faklak an ni aron ti an be phele ngal ma sen ne lo atlom zo ga chuan an tanga an thlu phiar mai ma se tha kheran tum lo keijin chuan na tinge min tha lo tin makati hle a sukiyama chuan kan king du dan ani tlata lom tin an kalsana hinami pon lo pangho chu alo venga ogai te chuan an hual thap mai an ron pan nga la akagune chuan alo chun pakhat chuan alo zuana ma se to kan alo khik sia naw pang te chu mon him pan pui vat tur chuan ati hinami chuan ma chu ngai tu hle ma se to ka chuan min ngai tu su ka tha em emang atia hinami pon phim khorang che tin naw pang ke chu kal pui nga la to ka ma chuan musuki alo lang to ka chuan nang bok mo alo tia musuki pon heta hian ni thiang alo ti cher mai akagune in achuna toka pon a kristalin alo phu ve bok toka chuan anaw te chu ngai tu hle apum chu adom wangwanga musuki chen alo khika aron vai thuai bok toka atol hnung det chu ade gar thlo phei zoka toka chu chil bet taran mai aron hekle thuai kaneki po ogai tenen chuan anin machona an vai chuan tu khlu theya a ha to hle ma se ogai ho chu lo thole in an sam chu ron war veka akagune ang chianon mang tatlat mai kaneki pon makati hle a ogai ho an chet ma chin zo zo lo zuang thla a ka chan puan ani lo tol kiang ro ron ti arata armor chuan ain thuam boka sasaki kangai na thin chia ma se tu na chon ka tha che ngai ni aron ti kanaki pona ka gune mangha la alo in ring hle chuta zu zoron che chuak ta a cherang hle a kanaki alo in dang man chok lo zuanin akhik leng lopa a thole chu aron zuan le ngal aron vai popa kanaki lo zuang sonin anin chuna an biang ve ve in chun thoin tran hun siam lem le ve ve a an ha to hle anin pan le nga la anin charge pop kanaki boruwa ka ain vol kang dora anwe to kan huwa lai chu zuk mu zuzo chona ron chuna le a chona ta tha loin beng kangin to ka kha khoi hlek su tin aron pana ogai ho chuan ken kanaki I thi angai chu chu thu pe kan ni thiro an lo ti sup supa an lo zuan ngal kanaki che man lo an lo chun sia mai a ban le ke te chu an vai bung boka kanaki che thei ta lo to ka ril ru chu an hle a tal chuakin kanaki I thi thei lawang aron tia mutsuki chon ngoi mak ro tin alo nek thuai mai kanaki chon to ka hingron lammol mola a khamu te chu a fi lo tran a ma chon ti da lo wak chuaka a khamu chu a thim ta vek mai alo har le chuan ama lir hian an lo huala ama version sang te an ni an vai chuan ila be thengem ila che chuak thengem ila ei thengem tin zo nan lo zo thewa an zo na chu o tin lo chang zela ama version bonber chuan kan tlom turani lo kan kal zel turani centipede ang hian aron tia chuta kaneki chon toka mingron lamin alo hara an lai bera ogai pakhat chu aron se mia
tauka tin aka gune mangin ain bengka nga tauka chon heta kaum kanaki aron tia kanaki chon ka gune chu sei takati chuakin ogai ho chu aron that mi mai mutsuki chuan nga tinge henu mingche hi lam kan ming nga tinge lam velo tin alo thik hle a kan ki chon tauka minglam chu a thun lo alam mol mola a chan chu a theina zongjong mana tuma alo in control thei lo po a tauka ati nan lo na na ni chu ta theina zongjong chu a som kho ma chulai mun te chulo in soi vakin aka gune chu mun tina a in cham kuala uri etiom na building po anging na sa hle furuta thiang dira let chu alo har thuta aron nui huwa mai ka chakta kanaki ka dragon note iti thae aron ti kanaki ka gune chu tokyo kho pumpuya chuan ain jam kwal zela chen na in te chu a chen ne hle tokyo kho pumpuya chuan ain jam kwal tanuk mai chumi hnu chuan mutsuki chu beidon mel takin akal ne ne a furuta kha ma lo omin iti thalutuk mutsuki ogai shwai tu ro pi takini hetiang hen kanaki om tir thea kalom tak zet ma sei mangai monstera changta hi enge ngai dan monstera chan tir tu chu nangma inisia aron tia ngei om deuh hian ka bialpa chu monster mai lo ni tia zain akal sana tauka uriele midang te chuan kanaki ka gune in jam nuk chu an thlir thup mai anu chuan military te chon kanaki monstera chang chu tha tuminan beya ma sen tina theilo kanaki chon lo bele tin chiat na sa taka thlenga engmai na that theilo than muala hian doctor kanau khalo oma an puile fa te than to chuan kalani kuro khana lo zong muwa aka gune chona man bet ngal kanau chu tha tumani doctor kanau chuan furuta chona ti thale mai wasu klen tenan lo thuk gol te chung chang chu tu pon an hreto dorani gol te zir chen na chu anasale zual sotanga medical lamjirmi te pon thil thar mu chu chon nei nge yang aron tia kuro chuan chu chon min ti thlamon thei ringami thila engki mi siam thani mai alo ti mia kanau chu ala ho hle ni kanau chuan pistol lo lekin engma siam thatu na kanei hleinem ka thil tia khan in chir na kanei heklo amba ka midang thinrim ben dai hi ka thiam lo zong takani kuro apoi ka ti khop mai min ngai da mang chetin ain kap ta mia mai a che dan chon kuro po a thong hle anu chon marude te pon doctor kanau thi thu chon lo hrewe nga la marude chuan a thi to chuan kan insurance policy kha kan mang thei don ti na ni chu beka pangin alo tia anal pakha chuan engi chu omji alo ti marude chuan ka hrebik lo hi de khalo zot ro atia chuta nisiki bialnu kimi kha file keng chewina lo luta marude chon tunge ni lo zot kimi chuan a mingshilin doctor kanau assistant ani thuron soya marude chon thil thriat anei ngei don ti chu hriain office lama chuan a kova hi de khan kotaru le akira han mu boka kotaru chuan I tong thei to elo lo ti hi de chuan o doctor chigyo chunga khan kalom khop mai alo tia akira chon nga tinge khatia nga in thuam khera alo ti ve thung hi de chuan nia aruga kanaki pui thei tu tur ka zon du wanga ni lo tia ka thei top lo chui la chuan kanaki kha he tiang hian om lo tur ka thiam lo ani tuna chuan a thleng non to lowang ma se in puina ka mo ni aron tia kotaru chuan kanaki hi eng wanga chan du em ngei ni tin aron zota hi de chuan ama hi ka ngai na ti mayang chu tiang bangin ka sei thiam lo tia ti chuan kotaru te pon pui chu an lo rem ti ta ni toka te chuan kanaki ka gune in jam kwal nuk chu an thlira nisiki chuan hliap lo zonin ruwa sur hi idam lo nge inau te khan boda tiang aron tia itori khalo kalin toka lo awa toka pon lo chon wat itori chuan nu in trep to chuan ni atin alo fiam ngal bora
tàu cá chuan yếu ta te khai kin zel nge enge plane alo tia itori chuan angai ang khan ni mai plan ho zinga khan alo om ve reng inaw te hi tlan bo puila an tan pona thazok lawang mo ani lo pon thu dik tal shil vela aron tia tàu cá chuan eng thu dik mo lo ti vata itori chuan kaneki hian nang ma chan nan che ti hria nei don lo ti chu kan hreve kalom hetia om na chan po nang ma chana du wang che ni ma au ma piang chu beya mitam taka that mek bok chu poi tan chau ni tin alo soya an mi le sa te chuan itori thu sei chu dikan ti hle a an nu pui an pasal len fa te an chan thu te chuan lo sei sap sapa chu ta kaneki chuan dema kan kingania kan tan po be ve sela kan phuba chu min lak sak ro se ajik lo zien mu chuak ro se tin an king chuan dem ta luai mai tàu cá chuan ngai thlak hre oma ti hle chu ta suki ama churing takalo awin ngoi mak ro in ngai dan kha dik lo in mu chuak sen ti mo kaneki khan mihring te le gol te in rem taka kanom the nan a thei to pa chu sin tu na po ti me kani hi ale khabungai na em chir na hun po nei lawa a thian te le a fa lo piang mai tur a mule don em ti po ngai tu thei lovin kan ta na be sin kei chuan a in mu chuna tur dang omin ka hrelo lo le se kan troi tu ni le bok se chu ka du berani baka ka van ni chuan vai khat che chu ka se duani alo ti le a soi thaviau ma se a to ba kha dan chuna ti bam lek nisiki chuan a to ke i soi thalo tuk alo ti vat midang te pon an dem lo thu le selan du thu chu an lo soi ta sap sapa tàu cá pon kan follow piang tur hi aminga pho nge turani ning pho ka thiam lo ti ve a sukia ma lo in ron le chat ke man ka lo phuango na lo ka hriania alo ti zuwa tàu cá chuan ngai lo me ro se alo ti saka nisiki na ni chuan tuna enge kan ti ta kang ati lai chuan hi de khan tàu cá alo aw lo lawa tàu cá pon hi de nang mo lo ti a marude telama chuan kimi chuan thil thria te chu soya he monster hi alo har le ni chuan a energy ti puna du ti na niang atia marude chuan engtin ne kan lo bele dang tin alo zota kimi chuan he monster hi gol ka ku jania amang tu chu monster taksa hoilai emobera chuan a omang ma sezon mu chu bu pol kara hriau zonang velani a be se yom lo alo tia marude chuan kongdang om lo mi kan en liam ringot thela wang lo ti kimi chuan kongdang om chun chu a thi hun nga topani mai aba kongdang om lo ti a marude chuan engtiare nge a thi hun nga yang alo ti vat kimin kumzan hi velani karing a ai re poni thelo ti chuan marude chu tum bur mai ani chuan mang tu kan zon chu wat ngai ti na ni chu a ti nuwa chu ta anaw te chuan an lo awa lo kalvat tur chuan an lo ti akal ve nga la ta chuan hi de akira le kotaru baka gol dang tam takamu marude a thong hle kotaru ila dammo enge thilom zia ati chul mai hi de chuan backup kan ma moni he monster mang tu zon ngai ni tro ani chuan mi hring thiam na ringot chu atok lo ability nei kan ma moni ti chuan ol sam de wang alo tia marude chuan engtina gol tinen kan thokong mo alo tingal vat hi de chuan onie kha monster sunga kha kaneki ania heng mi te hi ami le sa ti an nia min pui tura lo kalan ni atia marude chuan kaneki a alo ti tunge ani chu a he chiang hle anaute pon kaneki wana king khamo sasaki khani lo mi he monster hi ma lo ni mo kan chi fi khongi omle he thu hi seta se engtin nge tiang tin anin be sap sapa kori lo kalin kan chief chu bang to he monster lom hi athil du berani atira changhan ke ni hi min lo bum char char ni tin aron soya hi de chu bia in gole machine te hi kan tho ho the tak tak ringem an mel hi chiang takin han ente tho ho du melan puem
chuak ula ani lo chuan ti hlumin niang aron ti mia hi diana chan ma chuan ko taru lo in rolin investigator Cory investigator in yanga iti turminan shilte aron tia Cory chuan ngol te bea tha chimi aron ti ve nga la ko taru chuan adik lo nie beilet chu kan ti turani ma se kan be chan chu rem na om the na na ni rem na om the nan gol te ne na kan tho ho ngai ni pon kan thok ho mai turani alo ti mi mai Cory pon dikati le a chan ma chuan sai ko chona banaron phara ke pon ka beyang gol te kan mel ma chuan ni ma se tu na chuan an ni lo aron ti ma se investigator chen khat te chuan gol te ne na be ho chuan lo du lo CCG hian za om na ala nei ni tin an du lo zian lo soya to ka chuan mark slibin an za om na in tiami kal mai te utin an vai chuan an mark chu an hlipa boruak chu a tang ta at mai marude pon soi tur hre to mai lo chuta zuzo le squad ten lo langa marude chuan lo biain zuzo i thuthluk na ni e aron ti zuzo lo ka hau mai an vai chuan an lo en thap chuta nui sukin ole kan tang howang ti chuan ol sam pha sot to na lo malo tia an vai chuan an pom tlang ta hle boruak tang lu tuk chu a kiang ta huai mai hi de le akira pon high five an lo ti ve sap marude pon official takin tho ho an rem ti thu churon puanga an history awai khatnan CCG le gol te chuan thok ho don ta kimi pon monster chunga kanekian jom chua theidan tur chu alo zir chiang na sa hle a nisiki lo lutin in tur lo ken saka ka zong na sa thin che sin tin doctor kano zui chana zota kimi chuan a thiam nang ni ka du wang ani lo ti nisiki chuan nga tan ngei ma mo atia lo zo chuan ka dim ka ti ro thin the na ni lo ti a kimi hian gol le mishing ten kara in mangai na piang thea an cheng ho thei ti khobel mu ti ra tumani chung thu ni sikina hriat chuan kimi chuang ai na zual sau mai hi de le to ka chuan kanaki monstera changta chuan thlira hi de chuan amu hira nianga iring ve thoe malo tia eng tika tangin nge ka thian pa hi lo mangai tin azot phong mai to ka chuan a soi zak dewa zak su mil thil vela alo ti to ka chuan CCG ho kan be lai khania i thiani chuan ka cheve kan ne me atia chu ta tang chuan mole ka ta neng ki ma huwa ma min chan na na thei to pa chua thin tuna chuan ka ti ve hun toin ka ria atia hi de chuan nie kan chan don nia alo tia ani le in ni na tin hmang nuwa mem zung bun bun tir chem alo ti le a to ka chuan o nuwa me zung bun tak chu ke ma zong in ka pe atia chu ta thil hriat chuan nei thut zung bun kha ka pe taketin hi de chu ma zoi turen tia CCG lama letin kaneke zung bun a pek thuashila kimi chuan a thalutuk metal detector mangin kan jong the don ani chu a ol sam sotang ma se ka guja kha khopui chunga enzam kwal veka a hau tak don hle mai atia marude chuan metal detector kan mamo belani chutin metal detector chu klemba kan kollo thuran soi ve nga la monster chunga kaneki zon dan tur chu hreto ma se an metal detector ni chu klem sia har sadnan nei le tlat sukiyama pon alo shevea apa be ngalin metal detector atam theng beran mamo thu ashila apa chuan kalau ngai tu don nia tin an prime minister chu abeve ngala anu chuan metal detector tam takaron chopa marude chuan makati hle engtin nge tia alo ti hu mai mirumo chuan kan prime minister ka bia alo ti sam eta anrin ain thil alo ti thei dei mai Cory pon kan lom lu tuketin lom thu lo sila mirumo chuan a haw lu tuk in mamo ton vek kan nia lom ti sapin akal sana ti chuan sukiyama te zara metal detector mang chuan an jong theita an jong ngor hle a an jon mol mol lai chuan kaneki chulo mengin aron che chuak ta tat mai
ที่เส้นอังเดียวฮีอารอนผู้ชั่วกาจู่ๆมอนสเตอร์สิปยาจังอินอันมาอาอมาเพียงจูอันรอนไว้มาเมียใหม่มารู้ได้แต่ปนนั้นเราเสวงาลาอันมานี่ลำจูเบเลตุรตีนโกเล่ควินสควอตเตจูจนชุนจอมเจลตูจวนทัวเปงาลาสควอตตินเตจวนนั้นเบงาลอุเรียแต่ปนนั้นจงอาอันจนนั้นละมาจวนมุสุกิไอเป็ดอัชระอันนุ่งอาจวนแล้วหลังงาลอารอนเบย์เพย์ทำไมเอ็งเอที่ล้มเจียตีนนันโจตาสายก็ปนกันอินส่วนละไงโลเอ็งเออมเจียอาเลวที่เววัดมาเซมุสุกิจวนเอ็งมาสวยโลตัวสนกิดเน็บขานอาทีมเตอันโลละนเบเซียอาบิกินกันเนกิจวนโลชันเงยค่ะอาริงามาเซตูมาโลหลังตัสีโลเอ็งกิมาเชนนัวอุเรียขานโลจงมุเลเทชามันียาจูวังขานอาริลรัวกัลทรีเลียตูเตปอกขาอาหัวตามันนี่อันสควอตชัวสันินโอกายจอมตะเรงบกันอีกขามาเสกันเนกีอามาวังมันสระจังตีฟรุตานชิลนูขานอดิกโลเซียนมุชัวกินดัมตากาโปไอไงลวาอินเทียมโลนาขัดินอาริลรูปว่าฟิล์มโลนี่ติจวนเบย์เพย์บัวนาสายก็คิกเล็ดตบอุเรียโลตานเพจูอัชุนเละงาลอุเรียโลวินดังมานามุสุกิจวนเฮงจงฮิกเทียมแล้วนี่เกี่ยมาวังเฮตียงเอามันนี่แล้วตียาอุเรียจวนอีเทียมแล้วนี่เราอติมันโจกาอารอนจวนเละงาลอาลวินดังอามุสุกิจวนเอาไว้ปบอากากุเนียชนละตุ้มจูสายก็จนแล้วดังมานากันไว้กันไงตัวเจียเองที่ล้มเสียนินชิลโรกันปุยดอนเจลอมารอนตียาอุเรียปนปุยตูดเจนกันอินไปเรื่องนี้อาเราที่เววัดมุสุกิจวนกันบอสคากันตานาอินไปเจ้ามามินเวนหิมเทนานอาเทโตปัจจุบันชินมาเสกจวนเฮมันสตาร์เห็นกัจจุบันทุ่งดินไอเทียมเราเลียมินดันินดูจวนนินถางายังดินอากากุเนียถอเพียอุเรียจวนสายก้นนำส้นวัดินอาลวินตัวอัดลังจกใหม่อุเรียจวนจุดเตียงอินกันติงไงระวังอารอนตียามุดสุกิจวนทุกนักเสียมเฟลโตจุดให้เฮียนี่อารอนตียาสายก็จวนให้เตียงอมฮีอิดูตักเหลาตีกเชียงัดติงเอเรลรูนัดตักอ่างอมตีนอาลวโจตามุดสุกิจวนนักกุเนติบวินอาชุนนกาสมินมันข้าเหลาที่โจกิลชัตูร์เฮสกอดก็จวนตีร์คานช่วงกวนในอ่างก็อินง่ายกันนุนากัดทั้งมวลเบิร์จูมันนี่กัดูเบิร์จูข้างหุ่นงาอมเลี้ยนี่มาเสตุนาจวนเอ็งมาสดตัวสีโลตัวมาตีนัดเจ้ากัดูตัวโลมีมอลไม่กันนี่อามาขันโลที่ได้ตัวอิลชัตูร์ตีนอันเด็กกัดส่วนอินตินากัดตีนัดเจ้าวางินมินง่ายดำโดนเนียตีนอินวิจวดตัวมาเสอุเรียจวนเหลาดังมันสายก็ปนอรแดงช่วยอินทาเตยตุมโมเอ็งเชียตาที่ตาลักเฮียงที่เนี่ยก็มังมินไงตัวเมียเรามีตีนอัจฉฟักวกามุสุกิโปไอเทียมเราตะเลอุเรียจวนสายก็สวยขาก็ไงดานเจียนี่กินซีโปขลัดำเสจุดยังจนติเวงเงยังเอ็งติดไล่ปนปุยตัวจีนกันอมเดกันเนี่ยที่จาลิดูนี่ปนกันดังเละทวังเจเดี๋ยวตัวตั้มตักกันละเนนี่ตีนไอเป็ดสเปียมุสุกิโปไอเทียมเราตะเลกติปลาเนียตียสายก็ปนรันกัวทบปาอันจับดุนใจใหม่อุเรียจวนวันลำจูชีรวังวังอินกัสวยชายที่เวทเวมเก็บเต็นซิราจูอาติสปา